Awle hei chi ahh group member te vaiin chibai u hna thawhna tur motor vawiinah hei ka lei a tun hi ka thleng chiahin ih hei hi hei a hlui a ni a ah huan kalna atana ka hman thin kha ni kum kha ka ah kawng sira thing te ka va sut avang khan a hman tlak tawh lo a hei hi ah ka va la leh ka tia ih mel pawh a tam khawp mai mel nuaih hei mel nuaih hnih leh mel nuaih hnih leh singthum leh tlem a nih hi sawmriat a nih hi. Aw hei hi a ni a chuanin hei ah a englo pawh hi a tha khawp mai hei kawngkhar vel pawh a tha hei hi ka duh na chhan bawk a ni a a hmel hi chu tam tawh khawp mai U_S_A ah tak hi chuanin ih hmel mileage hi nuaih khat si nga hi ah tam takin an chuan dan deuh a ni a hei Honda te a ni a ih hmel nuaih thum nuaih li te chuan theih tlangpui a Honda hi chu dim thiam phei chuan. Chuvang chuan kan iai lo chu a ni a, enge kan en zel dawn chu hriat loh le. Chuan hei ahh tih tha ve khawp mai. Hei ahh kan motor kha a ni a hei, hei pawh huanah ka king a, ka ti ber zel a. Ani hi chu biu a ni a U_S_A motor chhuak. Aw lo kal ro lo kal ro motor thar ah kan hei hi. View a ni a hei hi tha tak hi chu USA motor chhuak a ni chuan hei a motor thar hi hetiang te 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 hi hei a tui ek awmna a nih ka ring a an lo tih tha ve a keini huan huan a khalh ah chuanin a iai awm chuang lo e ka tia kan tlin tawk te a ni a eh kan phak tawk ah hianin. Hei kan chhungkua hi a thar kan lawm dawn a nih hi hmun dang dang ah vawiini chu ahh a balh tak tak hmain a thar lawm ang u ka ti hei hetiang te pawh hi hei tihian a khem a ihh huan kalna tur te a nia chuan hei te pawh hi odyssey honda odyssey tih kha hetah odyssey chu a awm daih a ih a charna tur thir ka lei a ngai ang a hetia inbel tur hi a ni a. Heta inbel hi a ni a ah hemi ah a charna tur hi chu dawrah a duh leh a hranpa lei leh ngai dawn a nih hi umm kan neihna tlin tawk a ni a kan dinhmunin tihianin hei hi ka thlep lut leng a chuan thutthleng pahnih saw phelh chuan a hnung hi chu thlai tiak phur nanah thlai phurh nanah ka hmang leh thei dawn a ni. Hei hi hetiang motor hi Honda Odyssey hi ih hei hi pali ka chuan chhiatna tura ka chuan na a ni tawh pathum kha ka chuang chhe tawh a ih huan siam nanah hei hi a pali na a nih hi kha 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 kan sawi tel bawk a ih heng hi keini tan chuan tha ber mai a nih hi ah truck te kan la lei pha lo a ih hemi huan kal nana an hmang ang chi kha maw hetiang te kan lei pha. Phak hunah chuan ihh a pahnih a neih kawp kha a tha a hei hetiang te hi a khem a ah chu chu ka niaih phah lem lo a heng tak hi chu hei kan duh motor a ni a naupang phurna hei ka chuang bal phei khawp mai a huan kal nan ah ka hmang a tunlai phei chu huan a diak a tihianin ah huan vawikhat kal chuan sil zel a ngai a. Tiang hi a ni a rawng tak ama rawng tak chu hei hi a ni ama rawng tak chu hei kha a ni a ama rawng pawh a lang thei lo a ni ka hmang bal lutuk a tiang te a nih avang hianin hei hi chu vawiin chuan a thar a thar khat vel chuan chuan rawng pawh hi a bo leh vek maithei a ni. A hlimawm em a ih member te ah group member ten ah min lawmpui ve ngei ka ring a ka rawn ti lang a ni ah a chhung hi hei hi a ni a chuan hei hi ka ah kan inleina lehkha vel a ni a ah tah hian ka dang chu hei eng eng nge aww hei pawh hi a tha nakinah a thutna ka phelh hun a chhinna tur a nih hi. Hei nuam an ti ve khawp mai. Sawmi motor nen chuan a man chu inthlau viau mahse hei naupang tanah hei lawn chhuk chhohna hetiang hian hniam a kha kha an duhna chhan bawk a nia a hnung inchuan te inchu nih hi kan la nawi ve khawp mai khawi maw khawi maw ah ah dehdin video a la maw. Okay.